Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan khualzin rilru tih hi kan zir ho leh dawn ang a. Vawiin kan nun kawng hruaitu atana he devotion tawi te hi uluk takin kan hmang leh dawn nia. Hebrai bung 11 chang 13 bi thu tawi te hi i lo ngaithla ang u. Leiah hian mikhual leh khualzin mai an ni tih an inhriattir tawh bawk a, Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Vawiin kan thupui hi a pawimawh ka ti hle mai. Nikhat chu lawng lian service hianin lawng chawlh hmun a rawn thleng dawn a, mi tam takin an lo thlir thup mai a. Mi a phur tam bawk a, an chhungte lo hmuak ringawt pawh an tam tham hle a ni. Tichuan an rawn thleng ta a, an zingah chuan US President pawh a lo chuang ve reng mai a. Sorkar official lo hmuaktu tam tak te chuanin an chibai sup sup a, tichuan reiloteah car nalh tak chuan an tlanbo ta daih mai a ni. Chutih lai chuan Africa ram thim em em maia kum rei tak missionary hna thawk a, Lalpa rawn lo bawl ve reng thin chu a rawn hawng tel ve a. A han hawi kual vel a, tumah hmel hriat a hmu lo va, amah hmuaktu hmel a hmu lo va, amah hretu hmel pawh a hmu lo va. A rilru chuanin a hnual hle mai a, tichuan a rilruin Pathian hnenah heti hian a ti a. Lalpa, kha leh chen i ram tan rim takin ram thimah ka thawk ve a. Tunah lem tu mah min hmuaktu leh min hretu hmel pawn awm si lo, a va han hrilh haithlak ve maw le? A ti rilru a, a lungte pawh a chhe hial a ni an ti. Nimahsela a thinlungah Lalpan zawi te in heti hian thu rawn sawi a, E ka fapa duh tak, heng ho hi chuan an ram an lo thleng a nih hi. Nang chuan i ram i in i la rawn thleng ve rih lo a ni. I rawn thlen hunah chuan maw, chatuan ram mawiah ropui takin van mipuite nen kan lo hmuak dawn che a ni. I mite ta mittui te hruk fai sak i nia nga. Lungngai leh hah taka i thawh rimna te kha nuam takin i chawlhsan tawh dawn alawm, a rawn ti a. A thinlunga Pathian aw zawi te a lo thleng chuan a hnem chiang hle a ni an ti. Thian duh tak te u. Hebrai mite hnena lehkha thawn kan chhiarah pawh khanin rinna a fak hlawh Lalpa mi huaisen te pawh khanin he khawvelah hian engah nge maw hrehawm hi kan tur reng bik ang le? Engah nge maw heng ang te kan tuar loh tur tur hi kan tuar reng bik ang le? An tih mai lohna turin mikhual leh khualzin mai an ni tih an theihnghilh loh nan an inhriat tir tawh, an inremind thin a ni tiin Hebrai ziakah khanin kan hmu a ni. Hei hi a pawimawh hle in ka hria. He khawvelah hian hrehawm tur nasa leh zawh loh khawp tuarna tawk dawn nia inngaihna te leh ka tlin tawh lo han tih tur harsatna tam tak hi kan tawk fo thin a. Mi tam tak chuan tlin tawh lo tak taka inngaiin nge ni anmahni thinlung lampang a chak tawk lo avangin pawi tam tak a thleng tawh thin a ni. Nimahsela, tukinah hianin kan tana pawimawh chu kan zingah hianin rilru hah tak tak te, beidawng tak tak te pawh kan awm mai thei. Hrehawmna hi khawvel atan chauh a ni a, khawvelah bak kan hrehawm dawn lo tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan he khawvelah hian mikhual leh khualzin mai mi cham chauh kan ni tih hi keimahni leh keimahni ngei pawh hi kan inrimain a ngai thin a ni. Kan tunlai khawvel en ila kan thlarau hi kan hmangaih tawk lo nasa em em mai a, kan thinlung duh zawng hmuh nan kan thlarau hi sual salah kan hralh phal tawh a ni. Khualzin rilru pu lovin he leiah hian Lalpa project ni miah lo Babel insang kan sa nasa em em a. Hei hi kan rawngbawlna kawngah chanvo nei reng si a, kan tui hleih theih lohna te, a thlarauva kan khah hleih theih lohna te pawh hi a ni tlat mai a, chuvang chuan kan fimkhur hi a ngai em em mai a ni. Mikhual rilru chuan a khualzinnaah ama mamawh tawk te a ken chuan a lungawi mai a, a hawng leh dawn tih a hriat avangin a inti hnawk ngai lo a ni. Chu chu khualzin rilru kan tih chu a ni a. Kan thlen in ten e, inthlahrung re re suh, i in angin i duh tawkin khawsa rawh ti mahsela kan in a ni lo ni tih kan hriat chianna avangin an rilru zau hle mahsela kan duh duhin kan awm ngam chuang lo a ni. A chhan chu khualzin rilru kha kan pu a, kan in a ni lo, kan cham hlenna tur a ni lo, kan haw leh dawn tih hriatna khanin mikhual rilru min put tir thin a. A, chaw min khawrh te pawhin e, ka puar tawh e, tawk tawh e kan ti a, kan puar tak tak loh pawhin mikhual rilru avang khanin inthlahrunna leh a tawk chin kha kan rilruin a ngaih ruat a, chutiang chuan mikhual rilru takin khawvelah kan awm thin a ni. Chutiang tho chuan he kan khualzinna khawvelah hianin khualzin rilru kan put loh chuan kan ban phak leh kan ban phak chiah loh pawh kan zen rawk rawk a, kan ni rawk rawk a tih khanin kan inhai vur a. Aa, Lalpa project ni lem lo Babel insang hi kan sa thur thur a, nimahsela a tawpah chu chu hlimna a ni chuang lo, hahchawlhna leh hahdamna a ni chuang lo tih kan tawng fo thinin ka ring. Chuvang chuan tukinah hian tisa rilru hian duhamna bawiah min hnuk lut thin a, thlarau erawhin keimahnia khawvel thil te min paihthlak tir thin a. Mikhual chuan a haw leh dawn tih hriain a mikhualna ramah nun dan tawk a zir thiam thin. Khawvel mite chu lo inlawm tawn velin lo party rawh se, lo inti tha tel tel rawh se. Keini ringtu Lal Isua neitu tak tak te erawh chu he ram hi kan hlun tur ram ni lovin kan khualzinna ram a nih avangin kan ram leh kan chatuan kan chenna hmun tur van thlir chunga khawvelah hian khualzin rilru pu a nun dan kan zir a ngai a ni. Khawvel mite chu lo in lawm tel tel rawh se. Keini chuan kan ram leh kan chatuan chenna in kan la thleng ve rih lo a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, rinna a fak hlawh kan tih te, Mosia te, Abrahama te, Josua te i mi ropui tak tak ten he leiah hian mikhual leh khualzin mai an ni tih an inhriat tir a, an inrima intawn thin a ni tih i thuah kan chhiar a. Chuvang chuan keini thuthlung thar mite pawh hianin a Lalpa project ni lo, Babel insang ropui tak tak leh nuam tak tak, kan in leh chheh vel te leh kan taksa tuai hnumin inchei vul thin mah ila, kan khualzinna ram a nih avangin nun dan tawk thiam a ngai a ni tih kan zir a. Lalpa he thu tawi te kan zir hi kan nun atan malsawm la, he khawvel hi kan khualzinna ram a nih tlat avangin kan in kan la thleng ve rih lo. Chuvang chuan khualzin ang tak tak rilru pu a khawvelah hian Lalpa i duh dan anga nun kan thiam kan duh hle mai thlarau zirtirna kan dil a tukinah hian he thuchah ngaithlatute zawng zawng hnenah hian nangin thlarauin thu sawi nawn leh ang che. Min zirtirtu lo ni zel la, Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.